A hneh hle. Chuti chu hriat tur an tih laiin hriat theih se chu thawmhnaw tha deuh deuh hung ho khu a lak tlak vek dawn anih hu. Nia. Hianin eh tunah hian local council chairman niin kan hria a ah pi Kimi kan ti mai ang a helaiin buaina chhan hi hei vawiin ni ah kan han hmuh ang hianin in kan inchhiat ta rup rup mai a ni a helai a chhan leh vang hi khawngaih min sawi sak la thangin. Ka bulah hian Pungawr dai lova a awm a Pungawr a an ti mai a. Ah helaiah an in leh lo te tih chhiatin an awm ta hi a rilru pawh a nat kan ring a khalaiah kha engtin nge tun hmain khalai kha sorkar khanin chhuak turin leh thiat tur khan an lo ti tawh reng chu nge khalai kha khawngaih min sawi sak la. Helai gearless scooter hi engvanga lei nge kan nih? A hmasa berah chuan a mawi leh awlsam em vang a ni a, a pawimawh berah chuan a tangkai em vang a ni. India rama scooter hralh kal leh rintlak ber te zinga mi TVS Jupiter hi inbel chiang teh ang. TVS Jupiter seat hnuai hi a zau tha a, bungraw hrang hrang a leng kim vek. A hma pawh zau tha in bungraw chi hrang hrang a leng tha a. Petrol thun dawnah chhuk kher ngai loin a hmaah hian petrol thunna a awm a. Seat thut nuam leh sei ber a ni a, naupang school thlah nan phei chuan tha tak a ni. A so pawh a nem tha a, a suspension hi kuta adjust mai theih a ni bawk. Tin, ke lian a hmang a, inches 12 lai a ni. TVS Jupiter hi 110 leh 125 cc in a awm a, petrol a heh lo hle. Rawng chi hrang hrang duh thlan theiin a awm bawk. Awle, thlirtu zawng zawng te RC Official Channel atangin chibai kan han buk leh vek chauh a. Tunah hian Aizawl Chawnpui vengah ka awm mek a. Vawiin hi July ni 13 2026 thawh tan ni a ni a. Tichuan kan hmuh ang hian helai hmun hi Chawnpui veng mawng lampang kha a ni a. Helaiah hian in pathum ngawt mai sorkar lampang hian an thiah sak niin kan han hria a. Chungte chu eng vanga thiat nge nih eng nge chhan tih te kha kan han report kan han pe dawn a ni a. A remchang a nih leh local council lampang te pawh kan han biak tur ten awm anih chuan kan bia ang a. Tin a tuartu te lampang te pawh kan biak theih remchang ang ang te be thei tura i ngai ta ila a tha nge ti hianin ralkhat atang hian kan la a a chiang deuh zawk mah ten kan hria a hmun aiin ti hian an thiah chhan te engvanga thiat nge ni tih te pawh hre chiang thei tura an i ngai ta ila a tha nge tichuan kan hmuh ang hianin helamah hian police te nen Tin JCB hi pahnih ngawt mai a awm a, tin tlemin ka thleng tla tlai deuh hlek a, in pakhat an thiah phei chu ka hmu hman tawh lo a, tichuan pakhat thiah mek a la ni a, tin a dang hi la thiah tur a awm bawk a, chungte chu a remchang ang ang te kan han la in kan han ti lang dawn a ni. Tichuan khulai khu kan la chiang deuh ang a tikhuan kan hmu theiin kan ring e khulai khu Ebenezer hospital kha a ni a zoom theih ang ber hian kan zoom ange aw chiang deuh hlekin kan la ang a ti chuan a chiang viauin kan hria a tichuan Ebenezer hospital bul chawnpui a veng mawng lampang kha a nih ber chu a piah phei hospital piah phei kha a ni a tichuanin khulaiah khuanin khaw in ah chu thiah a lo ni nual tawh a a tah khuan in pathum a ding tawh a tah khuan pahnih pakhat chu thiah zawh a ni tawh a chuan pakhat khu tunah khuan thiah mek a ni a ah he lam vei lampang ami a var deuh a khu thiah tur a ni a tin ih a pawl a khu khu mi pawl a khu khu chu an thiat dawn lo a ni. Pawl khu chu aw tichuan tunah khuan khu khu an han ti leh mek a tikhuan JCB khuan ah ti mek a khulai a thiah tan tir lai hi chu kan zuk hmu hman ta chiah lo a pawi hle mai engpawh ni se langin helai veng chhung kan sawi tak ang khan local council te ah kan han biang biakna tur remchang a awm a nih chuan kan han be thei turah te pawh han ngai ila tichuan anmahni khulai in luah tu te nei tu te pawh a remchang a nih chuan kan be turah te pawh han ngai ila a tha nge. Aw tichuanin a tuna sorkar order an inthiah tura an tih te pawh hi vawi tam tak an hrilh hre tawh ni awmin an sawi a amaherawhchu an thiah tak si loh chuan sorkar hian a zuk thiah kha a ngai ta niin an sawi a hemi hi sorkar thiah kher ngai lo hian an in leh lo a tha lai te an rangva te a niang chu tin ah eng nge niang a chak vel zawng zawng te kha lo seng hawi a lo dah fel turin an ti thin a amaherawhchu chu an tih tak si loh ah chuan tihianin an in chak pawh lak hleih theih lohin tihianin an tih chhiat sak ta niin an sawi a chungte pawh chu ah a nihna chhan a dan dik tak ah te pawh kan hre thei turah ngai ta ila a tha ang e. Aw hei ka bulah hian Pi Lalrinkimi tun hma zaithiam lar em em thin kha a ni a helaiah chawnpuiah hianin ehh tunah hian local council chairman niin kan hria a ah Pi Kimi kan ti mai ang a helaiin buaina chhan hi hei vawiin ni ah kan han hmuh ang hianin in kan inchhiat ta rup rup mai a ni a helai hi a chhan leh vang hi khawngaih min sawi sak la thangin. A chhan leh avang tih kha chuanin mi in in ram a ni lo ve in awmna hi kan ramah in awm an tia thubuai an nei a chu chu a buaina in tanna chu a ni mai ta ih vawiinah hian kan vengah kan local council huam chhungah heng an thleng rup rup hi hriam kan ti a pawi kan ti khawp mai a hemi thleng lo tur hian theihtawp local council pawn kan chhuah. A nih chu. Chuan a nih leh helai hi sawi ang khanin a thenkhat te tun leh a hun hma lampang kha chu kan sawi vak lo mai ang a. Helaia an tian thlen dan hi a hmain helai an nangmah an mahni kha lo thiat se tih ang deuh thawm te kha a awm a, an thiat loh vangin sorkar hi che ta niin an sawi kha a ti khem. Sorkar order hi an hmu ngun tawh em em a, tin LC kan nih ang hian LC term li a nihna a ni tawh ang an buai hi a rei lutuk tawh a ni. Kan term hma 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 leh atang khan an buai ta a. Ka term hnu ve ah pawh hianin chhuah na tur order kha sorkar order kha a vawi hnih vawi thum an hmu a ni. Keini pawhin a khati a nih chuan engpawh ni se sorkar ah thiam in chang tawh lo va ih in in hi tha takin chhuahsan ula in bungrua te tha taka in hetia an tih rup rup theihna order hi a awm tawh nia kan ti a maw? Chuvang chuanin High Court order phei chu a khauh teh mai nia. Chuvang chuanin nangni pawhin in chak te ui awm em em a heng an tih chhiat rup rup hma hian ih kan sawi sak ang che u. A neitu ten fel a, upa zara te an fel em em a, ih an hrethiam ang tiin keini pawn ban kan phar reng a ni. Tun July ni hnih khanin order khauh deuh a rawn awm takah khan An rawn bei ngawrh em em a, chutah pawh chuan LC angin ban kan phar a ni. E, eng pawh ni se, anmahni te kan han be ve ang a, ih an bung bel emaw, an thawmhnaw te, a tin an chak hlui te pawh tha taka an thiah ve theihna turin hun min pe leh teuh a kan ti a, a neitute lam an lo fel em em a, ih anni khan tichuan kan han inbia a, tha takin kan han sawipui a, se an duh lo zel a. Sawi rem hlei theih pawh ni lo a nih chu. Sawi rem hlei theih lo, aw a kan sawi rem thei lo. A ni tak A ni tawp mai. Aw tichuanin ni hnih ah chuan order a ni hnih ah chuan kan han sawi rem dawn a, a theih lo va. Chu mai kan la duh tawk lo a, eng pawh ni sela anmahni kohhran ti mai ang hei pawl chhuak te an lo nih ve hlawm a ti mai ang maw kan hmuhsitna lam ni miah lovin pawl hrang hrang Mizoramah kan awm a, Thangfala pawl te kha an ni ta a ni. Khang kha an hotute hnenah khanin. Min palai sak ve teh u. LC ang chuan kan beidawng der tawh a, theihtawp kan chhuah tak zet a ni a, mahse kan theihtawp chhuah in awmzia a nei ta lo ve, engpawh ni se min palai sak teh u kan ti a, anni pawh kan tir a, mahse an beidawng ta aniang chu vawiin hi ti hian a thleng ta a ni pawi kan ti khawp mai A pawi hle mai tiraw, han indawr theih chu ni se chu heng an bungrua then tam tak han chhe mai tur te pawh hi lak theih tur kha a awm teuh dawn tih kha chiang reng a. Kan duhsak lutuk mai tin a hrim hrim a. Local Council ang hian min hnik lo lutuk a, Local Council te kan nu leh kan pa te an ni a, khawnge engtin nge ni ang hetah awm ta lo ila khawiah nge kan awm ang, kan awmna tur te engtin nge tih te kan Local Council term hmasa inhawng lutukin ka un hotu te pawn an lo be thin a, ka hun ka hun hnuah pawh hian hei keini hi kum khat leh a chanve pawh kan la ni deuh chiah lo na a, kum khat leh a chanve chu kan tling mai dawn a, ka hun atang pawhin. Tha takin kan tih tih pui a, keimah ngei pawn ka mimal tak pawhin lengah ka sawm a, mahse an sawt lo lutuk, mak tak a ni. A ni chu thei tawp local council ang chuan in han chhuah a, mahse inbiak rempui dan a awm lem lo tihna an kha a ni ta a. Local council hi min ngai pawimawh lo mang e aw te kan ti rum rum a ni tunah pawh maw. A ni leh lai hian chhungkaw engzah nge helai hian in hnih niin kan hria a. Chhungkaw thum, chhungkaw thum an awm. Eh, in hnih ah khan chhungkaw thum an awm tihna a ni maw? A, in thum. In thum zawk. Eh, in hnih ni khan kan lo hmu mai a. A, helai hi erawh an rawn tih chian hma hian in lo thleng lo ni. Um, um, eh, a ni tak chu. A ni leh thil phar a sawm nan chiah. Helai hian a zawn ah chiah hian pakhat a ding ve leh tho sia, helai hi enge awmzia tih lai kha helai in tha awm hi aw. Saw saw, a ram neitu te saw midang ram. Midang ram a nia. Midang ramah a sawn an sa, anni pawh saw ka hria sual em ka hre lo a, ka hre dik lo pawh a ni thei a, mahse a ram buai ve mek a nih avangin tisawn an lo awm, anni ram pawh saw a ni lo, a awm mek te ram pawh saw a ni lo. Heng ho thian ho tho kha an ni ta a, anni saw pawh saw ram buai leh khatiang mek a nih avang khan tisawn a la ding rih mai a ni. A ni tak chu, engpawh ni se langin. Tun hunah hian thil sawi teuhna hun a ni lo a, eng emaw tlangpui ang helaia kan han tih sorkarin an tih chhiat chhan a kha kan hriat theihna tur atanin kan han sawi thuak thuak ah ngai ta mai la chang e. Aw ka lawm lutuk e. Ale ale. Aw hei ka bulah hian pungur dai lova a awm a pungur a an ti mai a helai ah an in leh lo te tih chhiat in an awm ta hi a rilru pawh a nat kan ring a khalai ah kha engtin nge tun hma in khalai kha sorkar khan in chhuak turin leh thiat tur khan an lo ti tawh reng chu nge khalai kha khawngaih min sawi sak la. Helai hi aw ti tawh a maw a awm dan chu sanghnih 24 kha han sawi kai lawk mai a tawi zawngin 24 khanin kan awmna tan tir tak hi chu 24 daih nia mahse a dilna meuh hi chu 24 khanin kan dil a 24 khan kan dil kha revenue ah Pu Romawia minister ih recommend na khan ani khanin recommend na khan ti hian a ziak ta a uluk tak leh ngun taka chhui chiang a bih chiang hmasa a khulai khu free lane dik tak a nih chuanin heng rawra kan chhut lai kha nia ti lai hian rawra chu in li te hi lo teh sak turin free lane a nih chuan a ti ta a chuanin min teh sak a. File khan kal a revenue ah khanin chu chu joint director khanin a office ah mi koh phei a ni kan lut phei a ah in awmna lai hi chu P W D ram a nia. Ih NOC kan dil sak dawn chu a hei kan thawn lut dawn chu a in duh leh in hmanhmawh tak leh in bawh zui dawn nia ti ta a chuan PWD khanin ENC thu a kal kha nia chuan ENC khanin joint inspection nei turin a ti ta a ni heti lai hmun hi a chuan an rawn nei ta a road note leh SE a chin khan rawn kal a a hei. Metal ko chin hnuai lampangah an khawsakna tawk a len theih mai hi mawle kan siam sak mai dawn lo ami kha tia a eng pawh ni se pu hminga khan SE ni ta a director rawn kal phawt rawh se rawn en leh phawt teh se vawi khat a tia keini pawh khan lo nghak lawk rawh u ni hnih khat chu tia chuan a rawn kal a director kha kan lo zawt a ni a P W din an phal te chuan pek theih ni mai e kha tia khanin N O C kha min pe kha revenue ah L S C. Siam theihna tura an siam kha min thawn thlak kha a khawih tu nu a dam lo tih khanin thil a kal ta si a thla thum nge aw thla li thla nga bawr deuh thaw niin ka hria tang ta kan han kal kan han kal a tang ta deuh reng mai si a kum kha rawn vei chho a tikhan a dam lo a tih vel avang khan keini tan khan han nawr vak kha mi dam lo na nana a nuam kha kan ti chiah lo va. Tikhanin a hnu sanghnih 16 a rawn inher khanin ah Puzara hian revenue atang chuan so called notice kan dawng ta a ni. So called notice kan dawn kha vawi nga kan dawng a ni. A hmasa ber kha ih Pu Sizar Zoliana ram chhunga in awm hi tia insawi fiah tur khanin min rawn ti ta a kan chhang ta lo va a chhan chu revenue kha PWD ram rat mi thawn lut tu an ni si a an mi thawn luh ngei ah midang ram tia khatia min rawn ti leh ta daih si kha chu ni theiin kan hre lo kan chhang lo nia a bak zawng kha chu kan chhang fai vek a. Pilal Nunmawi Kawlni hmingin a rawn kal bawk a, Pu Duhzuala hmingin a rawn kal bawk a. Kan chhang vek a, chuanin. Lalnunmawi Kawlni hminga rawn kal ho kha amah kan han inhmuhpui a, Surveyor Chamber-ah a ti ta mi tir phei ta a ni. Surveyor Chamber-ah Pu Rinzamlova hnenah anmahni pawh kan inhmuhpui thlap a. Chu chu court-ah tuna kan ukil hnung ber Pu Ramzava kan rawih hianin hei hi in in report lo mi in in report loh chuan hma kan la ngam dawn lo nia ti ta nia a report vek e kan kal thlap alawm an mahni pawh kan inhmuhpui alawm kan ti ta a mahse court lamah in report lovin an dah daih si chu a ti ta maw tikhanin ih a thil duhthusam loh lai awm chho zeuh zeuh court a min kohna pawh khanin. Court ah pawh judge vawi hnih min ko va a vawi khat nah khan chuanin sanghnih pakua ah min ko a ni sanghnih pakua min koh khanin kan document neih ang chu kan keng ve mai a a nih dan han sawi tai ti lai ram hi kan ta kan ti miah lo va kan ta ni bik lo va ah revenue in P W D ngei a mi thawn luh avangin. PWD in min khawngaih a ih lo awm ve phawt teuh a tih ang a ni deuh chauh a kan object lo ve min ti a ni deuh ber mai a chauh a a NOC awmzia min siam sak dan chu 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 thil an kal an kal a sanghnih pakua khanin kan file neih ang kha. Kan keng a min koh nah khanin hei kan document neih ang chu kan rawn keng a min han en sak teh a kan ti nia a eng pawh ni se ukil in nei em a ti a maw ukil chu kan la rawn nei lo va kan tia ukil rawn nei rawh u a ti nia min han en sak hrim hrim la kan ti nia a a xerox a ni lo maw ti nia a xerox chu ni e a ori chu. Revenue ah tunah a awm mek a kan tih sak a chuanin thil an kal zel a tihian tun hun hi kan thleng chu ni deuh mai a chuan a vawi hnih mi kohna ah khanin dar Pu Zarzoa pawh hi in lan tur a tih a nia keini pawh in lan tur a tih kan nian mahni nge dar sawma chanve kha hun fix a ni ta a just three ah an tih vang khanin kan kal a. Tikhan a veranda ah kan nghak a, dar sawma chanve rik hmain kan thleng a ni. Chuan kan thu a tikhanin kan nghak kan nghak a, amah pawh dar sawm pakhat vel bawrah a motor in a rawn thleng a, a rawn lut mai turah kan ngai kha dar hnih thleng rawih kan nghak a ni. A rawn luh mai tak si loh ah chuan a office ah khan hmeichhia pakhat a awm a, kan zu zawt kan zu zawt ringawt a maw, a rawn kal tawh em kan tia. Chuan kan ukil kha ti lai khan Victor a kan hman lai nia a beidawng khanin a eng pawh ni se an thulh leh te pawh a ni thei a a tul a nih tak leh ka rawn phone leh mai ang chunga a ti ta a lo zu haw mai ro tia kan haw ta a khatah khanin pawh khanin insawifiahna tur nei lo ang khanin report kha a lo kal niin kan hria maw. Chung te chu thil awm dan a ni a khatia thil an kal an kal chhoh takah chuanin vawiin nia hun te a lo ral zel a ti mai ang a ngai khan covid chho te a nia kan ukil Victor a ngei pawh khanin a sanghnih pahnih khan ka lo chawl mai dawn em le hei kan document ber hi mi an thlir sak duh si lova kha ti deuh a ni a nih chuanin a va buaithlak awm ve chutia tih si chuanin. Ah a ngai ang khan nih chuan min siam sak leh mai la kan ti mai a kan leh document ngai i ang khanin pangngaiin min tih sak leh la kan tia khan amah pawh chuanin ni e a ti mai a chuanin a zanah khan mi rawn phone leh ta a ah eng pawh ni se chak lo kan la ni lova ih hei. Court sang zawk ka la ngai tawh dawn a, High Court a ngaih dawn avangin a ti ta a. High Court kalna tur chuanin pawisa hi cheng nuaih khat sin nga a ngai dawn a, chu chu in rawn naktuk lamah te emaw in rawn nei thei ang em a tia. Nge kan rawn ngaihtuah dawn nia kan tia a tukah kan va kal ta a nia. Chu chuan cheng nuaih khat sin nga hi kan keng lo a, cheng nuaih khat kan keng phawt a, kan va pe ta a. A kar leh ah khitah treasury a office ah cheng sin nga kan va pe a. Khatia thil an kal chho keini in high court a appeal a kan ngaih kha. lo appeal lo khan a hming a lo ziak ringawt chauh kha a lo ni a. Chu chu hun an kal chho khanin ih tuna kan tan mu pakhat ber chu high court ih ah lo appeal si lo kha hun date hi lo over a awm a ni awm a tiang lam hi court lam hi dan dun hi kan hre lo va kan la chim loh lam tak a nih vang hianin mi mawl te te kan nih vangin a hun tiam a lo tlai lutuk tawh in over thui tawh tiin court khanin ih min rem tih sak ta lo a ni deuh ber a ni tunah hian thil awmzia chu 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 thil awm dan a ni a ne a rilru nat tlak ang reng khawp mai a inhlawhfa chawpah neih chhun chhun a kan lo. In ben bel ve na hmun a nia ti mai ang ah ti mai ila keini chuanin ka sawi tawh ang khanin hei hi kan ram kan ti lo va kan ram hi kan ti ngam lo va a ri a ah sorkar P W D in revenue ngeiin P W D ami thawn luh avang khanin N O C te nia dil sak a ah department lama hotu lian ten min lo kan harsat hlawm avangin a hmun ngeiah mi rawn tlawh a. Kan in leh lo te ih dap a bang te dap mai mai te la nih lai ni vang khanin sak that te pawh kan duh khawp mai a kan tia khatia an khawngaihna avanga la lo awm ve rawh u ti hian in khawsakna tawk a awm alawm tia lo awm mai kha kan ni a keini chu zawk a chu chu tun thleng thleng hianin kan tan chhan a ni thil awm dan chu vawiin harsatna kan tawh thleng hianin chu chu. A ni chu. A awmzia chuanin helaiah rawra chhuin an lo awm thin a. Kha kha PWD lampang zawk khanin engemaw tan inti engemaw ti zawng taka kawng te lo awm a. In in leh lo te in neih ve theih takin tiin revenue lamah tir lut cheu a. Kha kha i han buaipui ta a. Mahse in tum angin thil kha kal hlei thei ta lo tihna a ni deuh ber a. Aw tichuanin sorkar lampang ten E, in inthi thiat rawh u an ti cheu a, Mars in thiat mai bik si loh takah khan vawiin chuan sorkar hi lo che ta ni deuh berin a lang a nih chu tawh. Ni deuh berin kan hria. A nih tak chu. A tichuan a nih leh in eizawnna kha a ngai bawkin Rora chu in la chhu ni deuh em nge? Chhu a kan chhutna ber kha min tih tawp sak avangin saw lamah sawn a insawn phei a maw, Zonuam lamah sawnin a then in an Chu a, a then chuan an chhul lo va tawh a, a hmun a rem tak lo vangin then chu kan inhlawh nawk nawk a, chutiang chuan kan khawsa rih a. A ni tak chu, a ni leh ti hianin hei in in leh in in leh lo ber thian i takah chuan engtin nge awm in tum, engtin nge rihna tur te ruahman sak in ni nge engtin nge khalai a kha? Umm a tun dinhmunah hian chuanin ih an hrethiam rih lo in Tikhianin kan zar hul rih tawp ang a, tikhian keini hi chu tiang chhung leh khat inah kan ei rih mai ang kan ti deuh mai hrih a, chu chu tuna kan dinhmun dik tak chu a ni. In bungrua ilo te pawh tikhianin pawnah in dah chhuak tawp rih kha a ni ta a, aw ruah te a lo sur palh thei a, khangah te pawh khanin rem ang anga tih hul a, nangmahni chu chhungte inah han awm dan in ngaihtuah kha ngai mai tihna a nih chu tiraw. I han sawi lawk ila kan mang ang deuh khan Pu Hriata hnenah hei thil awmzia min han en sak teh kan ti nen ni mithiam an nia a eng pawh ni se khuti lai inkhawsakna khu chu hei thil awm dan a lan danin ih in ram a ni lo va nangni pawhin kan ram tih theihna in nei miah lo va Pu Zara ram pawh hi ni miah lo va a ti mai a L L C hian a huam lo a ti mai a maw sorkar P W D ram a nia tih pawh hi interview in neih pawn lo sawi lang rawh u a ti mai a ni pawhin chu chu ah a thil nih dan tlang deuhin a mi a lainat a minister ah pawh. Ih hmun te pawh mi a dil sak a kan din hmun te ti laiah kan harsat dan te a rawn hmu vek a mi harsa te te kan nih dan te tin chhungkaw kawtah naupang nau nau nen ih sawm deuh thaw thaw khawsa kan ni a tiang te kan nih avang chuanin ah a hmun nge mi rawn hmu tu ni vangin mi a lainat khanin ka revenue minister ah Pu Chhanzo hnenah mi min dil sak ta a ni ah. Chhanzo pawh in kha hma lak sak chu kha hma la mek a thil kal lai nia an nin rawn kal a nih pawn ih chuti chuan lo ti la ih lo sawi ula lo hmuh tir ula lehkha a dah a a lehkha kha duh leh nakinah a thlalak pawh kan peng cheng a i lo hmuh ve tan a pawi lo va chuan. Tihian in lo an rawn kal ta a nih pawhin in lo hrilh mai ang a in hmuh tir ang a lehkha hi ah min lo la ngaichang lawk rawh u heti hianin. Hma min lakpui a, dilna te min theh luh sak a, Minister pawhin hma min lak sak a, hei ih a rei leh a thui lam kha chu kan hre lo va, lo ti rawh u a ti a ni. Chuan kan sawi tho va an ni hnenah pawh mahse an ni khanin Pu Sizar Zoliana an ni an rawn kal hmasak pawh khan drum anga hming ziak a dilna theh lut a vawn sign tur ah khan min ti deuh ta a kha taka kha chu kan han ngaihtuah chianin ihh heti laia min hung lut tu revenue ngei khan P W D rama a thawn luh kan ni bawk si a. A ni rama khatiang anga hming kan sign leh daih mai si laia kha kan hrethiam lo va, kan sign thei ta lo a ni thil awmzia chu. Chuan thil a rawn kal zel a, lehkha pawh court atangin court ah chuan kan thiam lo a ni tih hi kan hai miah lo a ni, kan pawm thlap a, tihian hemi dinhmun hi kan thleng ta a ni deuh ber e awmzia chu. Aw aw a nih chu engpawh salangin nia tikhanin. Inneitute kan han bia a, thil awmzia te chu kan chiang mai turah kan ngai a. Anni pawn helai hmun hi an ta a niin an chhal bik lo a, amaherawh chu sorkar khawngaihna zarah helai hi an ta in leh lo a lo nih theih ngei beisei turin beiseina in aw chu ruahmanna te an siam a, hma te han la a, amaherawh chu chutiang an tum anga awm tak loh avangin sorkar lampang erawh in chhuak turin an ti a, in leh lo te pawh. Lo siksa fel turin vawi engemaw zah an ti a, amaherawh chu an tih tak si loh chuan hian sorkar lam vawi ni a che ta ni ber a awmzia ah chuan amaherawh chu an la ngaih sorkar te an sual lo a, a kinah in tan kawng a la buatsaih sak ngei ang chu tih kha han ring phawt mai ila maw Pathian zarah. I fel khawp mai ti zawngah chuan zawng. Aw helai ai tha zawk te pawh maw khatiang thleng khanin aw beiseina kha han nei phawt ula. Hianin kan rinna kan nghat. khawp mai. Aw, a lawm awm e. Tichuan a tawpna atanin a nih leh hei naupang chhungkua engzah nge awm chu helaiah khan in engzah nge thiah tak a kha chhungkua engzah nge leh tin a mihring kha in vai engzah nge niang. Inthum a nia maw? Inthumah hianin member hi 24 bawr vel kan inthum ah hianin an awm a ni. Hei hi inli a inlin a nia mah hi chu tel ta lo va a dilna ah chuanin hei Pu Lallianthanga off hi a dar tih kha kan nia maw kan file luh dan revenue a mahse ani hi a tel ta lo a ni a awmzia chu. Aw a nih tak chu Engtin khan kan han hmuh pui a nupui fanau te a mittui nen mittui nen hnaptui nen han ti ila an lo tap a kan han hmu a kan lainat hle mai a. A sorkar hian engemaw remchang dang te hi ruahman sak sela tih kha duhsakna kan han hlan a, ah Pathianin in tan tha turin rem a ruat sak ngei ang chu tih kha kan han ring kan beisei tlat a ni tih kha lo hria ula tha awm e. Hun tha tak interview na hun tha min pek avangin lawmthu ka sawi aw. Kan lawm lutuk a. Umm awle. Hei le hostel mamawh te tan thu lawmawm. Ben LR Hostel Republic Venghlun Kawipui chhakah building nuam leh thawveng mamawh te tan phone number 9856585410 leh 9436143934 ah ngaihven theih a ni e.